hria. Hei zaninah hian kan pavalai member Pu Simang Liana hun lo takah kan chang hi pavalai te hreawm kan ti a, kan tuar a, kan khawngaih a, an pui fanau te pawh khawngaih thum hle in an hre bawk a. Pu Manga hi Saron vengah a awmna rei tawh hle a, ka tlawmngai leh fel tak tawng tam lem lo a ni a, titi erawh chu a peih ve em em thin a, nikum engtik hun lai chiah nge hre ka hre lo a, Pavlai khawmah khan a hmel a rawn lan tlem deuh hlek avang khan kan zawt a, An inah kan kal a, mahse amah kha a taksa kha a lo tha lo khawp mai a, ka inthiam thei lo a ti nge tui pawh ka in ngai mang lo a ti a ti a, chuan sikul atang khan vawi hnih vawi thum te chu ka va leng a, chutih chuan i duty dehydrate mai ang te kan inti a, ORS te kan inlei a, chutiang chuanin chhunah amah ve chauh khan a awm a fa Te helamah sikul lo kal a, pakhat chhing veng lamah kal a, an nu ka keng chhuak bawk a. Chutiang chuan amah hi hlim ve thei deuh mai. Tichuan kan upa te an sawi tak ang khan lar te pawh nuam ve tak mai a nia. Nikum Christmas dawn velah khanin Dinthar veng thlang kan zut lo a, tah pawh chuanin lo kal vein hlim takin hun a hmang a, a lam a, kan kohhran atanga zu kal zingah khan ka tiang a han lam mai thei kha kan lo nei fur mai a, an kohhran chairman, pavalai chairman comment ah pawh khan lawm te an sawi, chutiang chuan Pathian faka Lam nuam mi lam nuam chi a ni a, hei tun tum a nat ah pawh hian kan kat ve zeuh zeuh a, mahse khami pavala intawhkhawm dawn bial intawhkhawm dawnna ka zu kal bak kha chu ka lo zu kal leh tawh miah lo tih ka hre chhuak a, khami tum pawh khan ka tha khawp mai, a zai pui ka zai thei mahse. Hlai a thil vela hi dik lo vang hianin hlai deuh chauh hi ni mai a tih loh ah chuanin pavalai zai pawh leng khawm a hei zai pawl ah te pawh han tel ila ka rilru ah chuanin ka zuam khawp mai a ti a kan inkhawm a vawihnih vawithum vel ka chhuk kan tlawh a thil zingah khanin kan hruaitu te nen damdawiina awm kha kan an tlawh leh a. A awm chu sep nasa hle tawh mai a, a hmel en khan a zamawm duh a, kan awm lai pawh khan oxygen level kha a battery down a ni a, kan an ti a oxygen level te kha a tla thla vek a, chuan tawngtaina hun te kan an hmang a, chutianga kan tih chuan dar riat leh tlem vela kan chhuk thlak hnu khan dar kual leh tih khan a boral ta. Tih te an sawi ta mai kha an thawng em em mai a, keini chuan kan duh dan chuan dam takin damdawiin te rawn chhuah san sel a, chhungkua te nen hlim takin mipui fanau te nen hun hmang leh thei sela kan duh khawp mai a. Tin, chutih rual chuan hmana ka va lehna chhuna kan inkawm thin khan a thlarau nun hrim hrim hi ka ngaihtuah awm lo, ka ngaihtuah awm lo, Pathianah chuan kei chu ka lawm a ni tih a ti a, ka lawm khawp mai a, chutiang chu tun tumah khanin Pu Thazoa kha cancer avanga damdawiina thi chhawng leh reng tawh hnua room chhunga kan va tlawh khan Ani pawh khan ka inpeih tawh a lo ti a, chuan kan veng pa pakhat hun kal tawh mi Pu Tinsanga fapa ma thlang kha damdawiin a awm laiin kan va kal laiin Pu Pi Thanzuala rel a pa hianin khatia a thawk harsa bawk si, mut a nuam si lo, thut a nuam bawk si lo kha koki a do lai khan A upa Tlari khan, Mama, Pathian ko rawh a ti hi ka la hre reng a, tah chuan Mathanga'n zawi te hian min chhang tawh a ti. Ropui khawp mai. Chuan Vawinia hian Valzalina hian tawi te Pathian thu han sawi lam ka duh chu. Mahni khan Pavalai member ralna tawi te in ka sawi tawh a, chulai chu tawi te han sawi leh ka duh a ni. Lal Isuai, Lal Isuan rawngbawltu tur mi 70 a tirh chhuah dawn khan, An rawngbâwl dan tur te, an kalna tur te, an va awm dan tur te a hrilh hnua an lo haw khan an hlim em em mai a. Lal Isua hnenah khanin, E, i thuin ramhuai te kan hnawt chhuak a, i hmingin kan thu thuin an awm te an ti a. Mahse Lal Isua'n chhannaah chuanin, Khati hun laia van atanga Setana kawl phe anga rawn tla thla kha ka hmu sin. A tia khan Luka bung 10 chang 20 ah khan ramhuai te in thu thu a in dah avangin lawm suh u, van a in hming ziak a nih avangin lawm zawk rawh u a ti a. Khawvel kan awm lai pawh hianin Pathian nena kan inkar kan inlaichinna hi a that leh that lo chu a hretu keimahni kan ni. Midang hriat tui loin Pathian leh keimahni inkar nih tlat avangin a hrechiangtu chu keimahni kan ni tlat mai. Chuvang chuan Pathian lakah hian kan him em? Kan rawngbawlnaah hian Pathian hian a lawm a lawm ang em tih te pawh hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Chuan. Khalaia a pawimawh em em laia chu khawvelah pawh hianin hming ziak hi kan ngai pawimawh em em a, census te an tia, India ramah phei chuan kum 10 danah te census an nei ngei ngei a, khami bil khami mil khan India ramah ten five year plan te an tia, India ram than zel dan tur te an duang a, chutiang chuanin Kan hming hi ration card ah te chuang lo ang tih kan hlau em em a, Aadhar card ah te kan hming a chuang lo ang tih kan hlau a, voter ID card ah te kan hming a chuang lo ang tih kan hlau em em a. Mahse, he dam chhung rei lo te, a dam rei pawh lova kum 80 chakna va an dam thei a. Mahse, tunlai mi kan ei te tha a kan lo hahdam deuh a, hrisel tha pangngai tak exer kan lak chuanin kum 90 zan thleng pawh Mizo te pawh kan awm ve ta nawk zel mai a. Mahse, kan dam chhung hun laiin kan thih hun hi chatuanin tan dawn chauh zawk a ni. Chu chu Lal Isua hian a hmu lawk sa tak mai a, tuni zingah pawh chu chu tawngtaina a chham tel a ni. Pathian hi chuanin kan taksa dam mai chu a ngai pawimawh ber lo. Kan thlarau damna zawk hi a ngai pawimawh em em a ni. Chuvang chuanin he khawvel kan awm chhung hian pawl hrang hrangah te kan hming a inziak em, hming a chuang em, hamthatna ka dawng ang em tih ringawt pawh ngaihtuah a, kan buaipui ai nasa hianin vanramah hian vanram lehkhabuah hian kan hming hi a inziah leh ziah loh zawk hi Ngai pawimawh zawk ta ila hei ai hian kan khawsak phung leh kan nun phung hi a dang deuh a nge maw tih te hi ka rilru ah a awm thin a. Kristiana vanram kawng zawh khan fing lo kha thih dawn khan lawng khan vanram kawt chhuah khan lawng in in kar kai pur pur mai a mihring a. Kristiana te ho te kha chu mang ang em em in kha lui khan dai kai a mahse Mang ang em em dai kai a, he khawvel hreawm tak a awm zawk a te kha an thih deuh chuan nunna buah khan a nunna hming a lo inzia vangin chatuanna nunna nei turin vanram an lut ta zawk a ni. He khawvelah hian a chang chuanin mi tha lo leh fel lo zawk te hi dinhmun tha zawk a ding a, vannei zawk anga lan chang te, Kan hmuh thin avang ringtu hi kan lungawi lo fo thin phun nawi chang kan nei pang pawh i thei. Amaherawh chu Pathian keimahni a awm a, keimahni leh Pathian kan inzawm tlat chuanin chu phun nawina lak atang chuan kan him thei a ni. Chuvang chuan Pu Mangan a kalsan tak a chhungte pawh hi Jakoba lehkhathawn bunga chang saria nangni pawh chhel takin lawm rawh u. In rilru tikhawng ula tih a sawi ang khan thihna te, manganna te, harsatna te in mihring nun a bawh hianin beidawnga, mangana, lungngaia inkuaituna, Pathian hre loa lehlam pang kawng zawh pawh. thil awm tak a nih naah hian Pathian lampang hawi zawnga kan rilru leh kan ngaihtuahna te kan hman zel theihna tur atan he thihna tel lo hi chuan vanram a luh theih si lo a, vanram luhna kawngka a ni si avang hianin he thihna hi ringtute tan chuan vanram kalna kawng hnai ber a nih tlat si avangin thil pawimawh tak a ni. Chuvang chuan nupa inhmangaih tak inthen hei Pi Nguri hi a pasal enkawl kawng hi ka hmuh tawh chinah pawh hian ti tha hi ka ti khawp thin mai, ka zukal pawh hian a hnai te ah hian lo awmin uluk em em hian a ngaihsak tak hian lo awm zel thei thin a, hetiang te hi nupa karah hian a hlu khawp a hlu khawpin ka hre bawk a ni. Chuvang chuan zaninah hian A lungngai lungngaihna chu awm lo thei ni lo, amaherawh chu kan rilru leh kan ngaihtuahna erawh chu Pathianah awm sela a thain ka hria, chu chu tawi tawiin kan sawi a. Tin, hei hi ka rawn ken chhan a hi fakna hla thlankhawm te tih hi thalai ten zana hla sak hianin an hla sak hi an ngai tut thin, hei hi mahni lawka Pu Sila Tanpuia Puian I a buatsaih a ni a, hla phuartute phalna thlapa a lak khawm a ni a, hemi release pawh hian kan veng atangin Pu Hneh te ho, Pu Ringa te nen pawh kan zuk a la, chutah mak ka tih deuh khat kan sawi teh ang. Chaw kan ei dawn tep khan an nu kha phone a dawng a, traffic police atang te, thana atang te leh yma atang ten phone a dawng a, Tah chuanin an fapa Hriatpuia kha Sawmi Bawngkawn Sairang Road kham sang laiah sawn a scooty hmu si a, a chah bil hmu a, amah hmu bawk si lo a, engtin awm ang tih kha a ni a. Pathian hi kan inrin hleih zia hi ka hmu a, Papuite nupa nunah khan Tluangi khanin a kal dawnah khanin kan pa pawh hi ka hrilh lo mai ang tiin ka va kal ang, in program hi flop vek palh ang e a ti a. Tah chuan an fapa Hriatpuia chu feet 300 aia sang khama khanin a lo tla a, hrui zel in lak chhuah chuan a luh thlak thei bawk si lo a, bawngkawn lam atangin an len luh a, bawngkawn yma te pawh khanin puan nen an lut thla a, mahsela dam takin kha kham sang tuk feet 300 aia sanga khi bir mai ta khanin hliam em em awm lovin dam takin an zun a chhuak thei a ni. Chu chu a ropui ka ti a, nu leh pa te Pathian thu awihna te pawhin fa te pawhin zan an zo hle a ni tih hi a langin ka hria. Chu chu zaninah pawh hian kan tarlang duh a, he hna hi tikhanin nakinah remchanah kan lei belh a, kan in present tur a ngai la, zanin chu hi a pek a min pek a nih vangin kan hawh phawt ang a. Hei dangah a bu dang erawh chu kan leh zel tur an ngai ila a tha nge. Hmangaih hi a ram sawk thiamin ka hria a, ina han tlawh a han kal thin te pawh hianin min hmeltu tak hian min lo dawng sawm a, a natna hianin a rilru ah chuti lutukin nghawng a nei lo tih te pawh hian ka hria a, a dawng sawm thiam in ka hria a, chu chu a lawmawmin ka hria a. Hetianga harsatna a han tawh takah chuanin Kohhran te pawhin kan rilru ah a tla lian a, chuvang chuan hnam lo kan inkanna ang chi pangngai lo deuhin Kohhran te pawhin special deuh hlek a kanna te pawh kan han pe a, tiang chuan kan phak ang tawk leh Kohhranin kan theih ang tawkin kan han theih ang tawkin kan zuk ngaihsak a, kan tih theih a tam lo a, chu. Kan theih ang tawkin kan han ti a, engte chuan kan intanna pangngai piah lam hlek te pawhin Puma ka i kohhranin kan kal a ni tih te pawh kha an hre ve hrim hrim ila tha in ka hria a. Tin, Puma ka hi hei Pathian faka lam nuam ti deuh mai nia, kan kohhranah hianin lam a awm thin a, Pathian fak nuam ti chi a ni a. Mitthla ah hian kawi pawh a mitthla ah hian a la mai mai pu pu Manga lama hi theih tawpin a damna turin kan tawngtai a, chhungkua te pawhin kan dil ang a, kohhran te pawhin zing tawngtai. Ṭawngṭaiah te, inrinni zanah te theih tawkin a damna turin kan ṭawngṭai ṭhin a. Pathianin kan ṭawngṭaina a chhang a ni tih hi ka rilruah chuan a awm a. Pathianin tunah chuan min tihdam sak ta a. Pu Manga hianin eng natna mah hi a tuar leh dawn tawh lo va, chuvang chuan damna zawnga damna chiang ber Pathianin min tihdam sak a, kan ṭawngṭaina hi mihring duhdan chu ni chiah lo mah sela, Pathianin ama duhdanin min chhang a ni tih hi ka rilru a awm dan a ni a. Tin, hei Pathianin mihringah hianin inhmangaihna te, inngaihna te hi a dah thuk em em mai a, hetianga kan chhungte an han boral hian theih tawp a ṭah tur a lo ni tih hi ka rilru chuan a awm a. Kan ṭap tur a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan Pathian ina heng taksa thihna min lo buatsaih sak a ropui zia hi ka lo hmu fiah ngai lo va, ka nu a boral khan tah chuan ka hmu fiah ta chauh a ni. Ka nu a boral khan ih ka chhungte ho hi an tuar thiam lo ang reng khawp mai a, ka nu boral nih phei kha chuan a sawi pawh hi ka sawi ngam chiah lo va, ka chhungte khan an hrethiam lo vang tih kha ka hlau si a. Thla khat vel a ral hnuah ka pa thawhpui te hian ka nu an rawn ral a, chumi hunah chuan thusawina hun tawi te ka nei a, chutah chuan ka sawi chhuak a ni. Ka nu an boral khan ka nu kha Pathian fak nuam ti chi Biakinah te, Kohhran hun pawimawh ang chiah te chungah te chuan Pathian fak a lam lawp lawp thin a ni a. Tin chuan Pathian fak nuam deuh mai kha a ni a. Ka nu an boral khan rinna aiin tikhan Pathian kha an chawi mawi a, an fak a. Mahse ka nu khan a boral khan a tak takin Pathian hmaah rinna a lo fak thin a kha. Hmai hma ngeiah a fak dawn, a chawimawi dawn tih kha ka thinlungah hian a lian em em mai a. Chuvang chuan ka nu kha lawmpuina hian ka thinlungah hian a khat tlat mai a. Chuvang chuan ka duh ang pawh khan ka tap thei thei lo a ni. Han mahni hringtu nu te han thih meuh kha chuan theihtawpa han chhun a han ṭah kha ka duh a. Amaherawh chu Ka tap thei thei thlap lo a, ka nu lawmpuina khan keimah khan a khat thlap mai a, chuvang chuan ka nu hian Covid laia thi kha a ni a, eng natna mah a tuar dawn tawh lo, Pathianin a hnenah a hruai a, a ti dam a ni. Damdawiinah khan a luh ni bak kha kan hmu leh tawh lo hrim hrim a hmel kha mithi kan chhunah chuan Sahlawk vengah chuan mithi kan sunah chuan ka nu kha ka la pui ber ka ti a, chu avang chuan theihtawpa han sun a han ṭah kha ka duh ni. Mahse Pathianin ka thinlungah khatiang zawng khan Pathianin hna a rawn thawk a, ka nu lawmpuina khan ka khat tlat mai a. Tichuan he mihring taksa hian Mihring ten khawvelah hianin vanram Pathian hnen thleng turin theih tawpin ke kan pen a, khawvel thilah pawh miten an tih ang ti thei lo tein Isua avang ten Pathian avang ten kan tuar a, chu chu engvang nge kan tih chuan khi van khawpui khi kan thlen theihna turin chu kawng chu kan zawh a ni. Chu hmun kan thlen theihna tur chuan Pathianin Taksa thihna min lo buatsaih sak hi a ropui zia min hmuh fiah tir a ni. Ka nu khan he taksa thihna lo chuan khi van khawpui kawngkhar khi a hawng thei lo tih hi ka hmu chiang em em mai a. Chuvang chu ka nu thih niah khan ropui takin van a van tirh koh ten an lo hmuak ang a, tawtawrawtui nen an lo lawm ang a, van khawpuiah Pathian helai a fak chak em em thin, a chawimawi thin a kha a tak takin van khawpuiah chawimawi tawh dawn a ni tih kha thlarauin min hmuh fiah tir a. Chuvang chuan kha ka nu thihna kha ka lawmpui tlat mai a ni. Chutiang chiah chuan hei vawiin niah hian Pu Mama hi Pathian fak nuam ti chi, chawimawi duh chi kha a ni a, Pathian fak a lam lawk lawk thin kha a ni. Vawiin niah chuan tur hunah erawh chuan chu a fak A chawimawi chak em em chu hmaihmaah Pathian fakin a chawimawi tawh dawn a. Vawinia hian he van khawpui kawngkhar khi Pawkpumanga hian a hawng a ni tih hi vawiin zana amah suntu leh u leh nau Lo kal khawm te hian kan hriat a tha in ka hria a, a lehlamah chuan kan tuar tur a ni. Amaherawhchu chu mi piah lamah chuan kan lawmpui tur pawh ni telin ka hria a, kei chuan he lo let leh dawn pawh ni sela tunah hian Pu Manga hi be thei ta ilangin he khawvelah hian lo let leh turin han be thei ta ila a duh kher ang em aw tih hi ka ngaihtuah a ni. Van khawpuia Pathian faka Pathian chawimawi kha lei a rawn let leh ai hi chuan a duh zawk awm mange aw ka ti a. Chuvang chuan vawiinniah hian he Pathianin thihna min lo buatsaih sak a hlut zia, a ropui zia hi kan hriat a tha in ka hria a. Hei ka pa unau pa fapa hi pawl chhuak an nia, ka kohhran thianghlim an nia, chumi tum chu an tupa thi a, chumi tum chuanin ka pa te unau hi lehkha an rawn pe a. Tah chuan an tupa boral lawmpui tura sawmna lehkha hi a lo ni a. Ka pa te unau hian thin a rim em em mai a, mahni tute thi lawm turin ka kal lo vang an ti a, an insawm a, kum e chu chuan ka ngaihtuah nei ti thui em em mai a. Pawl chhuak an nia kan dah hlim em em lai hian Thihna chungchang kher kherah hi chuan Kohhran puitling zawk nia Kristian pangngai ni zawk kan inngai te hian thihna hi kan dawngsawng thiam lo zawk em aw, kan hmu thiam lo zawk em aw tih chang ka nei a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian heng thihna Pathian ina taksa thihna min lo buatsaih sak te hi a hlutna te, kan tana a pawimawhna te hi kan zirchian a tha in ka hria a. Tisa maiin kan dawngsawng ang tih te pawh hi a awmin ka hria a. Chuvang chuan heng hi Pathian ropuina, Pathianina a mite tana min lo buatsaih sak a ni. Khawvel mite chuan rapthlak an ti mai thei a, mahse kan Lal Isuan kha thihna hlimkawr rapthlak tak mai a kha ringtute hian kan la zawh dawn, kan la luhkhum ve dawn tih hi Lal Isuan a hriat avangin Isua khan Chu thlan thimah lutin mithi bawk thlengin min kal khalh a ni maw? Thihna kawng kha min lo zawh en sak vek a, ringtute tan khawvel miten rapthlak an tih kha ringtute tan chuan rapthlak a tling tawh lo va, Lal Isua'n min lo zawh sak tawh a, chu hmunah chuan thihna lui kawr kan dai kai dawnah hian Isua'n min lo puang tawh ang, min lo kai ang tih hi ringtute chuan kan ring tur a ni. Thihna lui rapthlak kan tih kha Kan tana nunna tur atana pawimawh em em kan tana lawmna a ni tih te pawh hi kan hriat khat a pawimawhin ka hria a, chung chu kan sawi duh a, vawiin kan sun mek, sun mektu Pumanga sun mektu vawiina then leh rual lo kal khawm te pawh hian chutiang ang rilru chu kan rilru hian pu thei sela a thain ka hria a, ringtuten chu chu kan dawnsawn dan tur leh Kan rilru put hmang tur pawh a niin ka hria. He van khawpui kawngkhar kan hawnna tur chahbi Pathian ina he taksa thihna min lo buatsaih sak hi a hlu in a ropui em em a ni. A rapthlak lam pang zawng ni lovin a hlutna te a ropuina te kha ringtute chuan kan thlir tur zawk a niin ka hria a, chungte chu kan sawi duh a ni. Pathian hmah thutlaiin tur an u. Aw Lalpa, chung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu, hei i Bible-ah hianin i mite chu kan thatna turin kawng engkimin ro min relsak thin tih hi a chuang kuau mai a. Amaherawh chu mihring ten chu i rorelna kan chunga a lo thlen chuan hriat thiam te hmuh fiah thiam te a har em em mai a, enge kan tana thatna tur te, Enge kan tana a hlutna tur tih te hi kan ngaihtuah thiam lo va, i rorelna kan chunga a lo thlen lai phei chuan kan hmu fiah thiam lo a ni. Vawinia pawh hian Lalpa kan Pathian hei Pu Manga hun rei tak dam lohna in a tlak buak a, teh chuan a dam theihna tur te i ni hnenah pawh kan ho ten theih tawpin kan tawngtai a. U leh naute pawhin theih tawpin a dam theihna turin an tawngtai a ni. Tichuan Lalpa kan mihring duh dan lamah ni lovin nangmah tha i tih angin kan tawngtaina min chhan sak a. Tichuan Pu Manga chu min lo tih dam sak ta a. Lalpa kan Pathian i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan tawngtaina hi i chhang a ni tih hi chiang takin vawiin ni hi min hrilh kan duh a. Lalpa kan Pathian, lu kan sun lai mek erawh hi chuan kan hrethiam lo, kan hmufiah thiam lo a nih pawhin, Lalpa khawngaih takin thlarauin min hrilhfiah la, min hmuhfiah tir, min hmuhfiah tir la kan duh a, i khawngaihna kan dil tak zet a ni. Lalpa kan Pathian, heng thihna te hi i ropuina puan chhuahna tur atan nangin i hmang duh thin tih kan hria a. Tunah pawh hian Lalpa he kan rawngbawlpui Pumanga thihna hmang hian khawngaih takin Lalpa nang rawn inpuang chhuak la. He thihna hmang hian i kohhran hote-ah i ropui zia te, i thil tih theih zia te nangin rawn puang chhuak la kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil a ni. Lalpa kan Pathian min hmangaih em em a ni. I min hmangaihna hi mihringte hian kan chhui fiah zo lo. Vawiin hian min hmangaih em avangin heng taksa thihna te hi min lo buatsaih a ni zawk a. Vawiin hian Lalpa thi thei lo tih i ram chuan heng harsatna te hi Kan tuar reng a, harsatna leh manganna tuar rengin kan dam chhung nun hi kan hmang dawn a ni. Chung zawng zawng chu Lalpa i hmu tlang vek a. Chuvangin chung ang harsatna kan tuar reng lohna tur tein taksa thihna te min lo buatsaih sak a. Tin, chu taksa thihna hmang ngei chuan i van khawpui kawngkhar hi kan hawn theihna turin he taksa thihna hi nangin min buatsaih sak a ni. Vawiin hian kan rawngbawlpui kan unaupa Pu Mama hian chu van khawpui kawngkhar chu thihna hmangin, taksa thihna hmang hian a hawng a ni tih kan hria a, ropui takin van khawpuiah an lo lawm ang tih kan ring tlat a ni. Vawiin hian kan lawmpui a, Pu Mama hian natna a tuar leh tawh dawn lo va, eng harsatna mah in a tlak bawk tawh dawn lo va, cancer natna pawhin a tibuai dawn tawh lo. Nangin i ti dam a ni tih hi khawngaih takin Lalpa, a u leh nau nupui fanau te pawh nangin thlarau i hriatfiah tir kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil a ni. Naktu, a vui program kan hman lehna turah te pawh Lalpa, khawngaih takin nangin i rawn pui la, he vui program min tibuai thei leh harsatna min thlen thei zawng zawng te thlarauin min ven sak la, tha taka tluang taka program kan hman theihna tur te pawhin ni tha, boruak tha kan mamawh a. I khawngaihna kan rawn dil e. Tin, zan inah hei Kaivar pui tur te a ni a, zan ina nangmah kan fak leh kan chawimawina te hi khawngaih takin mal min sawmsak la, mihring lam atang chuan kan inhnem zo lo, Lalpa nangmah chauhin i hnem thei a ni. Lalpa kan tih theih tawk chu hei zawng hi a ni e. Nangmah kan fakna leh kan chawimawi te na te thawm hi Lalpa lusun chhungte tan khawngaih takin mal min sawmsak la, an lungngaihna leh thlaphanna te Heng i fakna hla, chawimawina hla kan sak hmak nia, nangin i hnem kan duh a, malisawm kan duh a ni. Zanin kan hun hmantu zawng zawng pawh i kutah kan rawn hlan tel bawk e. Heng hi khawngaia min chhandamtu kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.